Nei hi a chu nu ani a ban khi a zwapa tuifin ria ta thloking bora ka hleuh thin thing le mau te chu a sheite ni a ramsa te chu a thian te ani chu zalen nei in a phwar lo shin mi ve mai ani a engdang ma ni lawa engma lo mai ni mani o min wam ver hame chang hi chan nung len thang pe to thau ka awate ka onai zong la tlem nen ka tsel ding zo